ole amasain thlir tu le ngai thatu zong te in zawain che bai kabu ka chu hun masalama khan Mizoram Chief Minister in chungtlang lova flexing program poimo tak zinga pakhat handholding policy scheme chu tun September tha chu ngeya tlangzarh tum ani thu asoi kha kan la sharingin karinga he handholding policy hi Mizoram mi puiten an lo bei seru reng kan lo bei seru kreng ania tin kan lo thlir reng boka sarkar tha an bei se wangin an thlang chuaka chu an thlan chu kalpung tha sarkar chuan he handholding scheme tlangzarh turin ni som pakwa September sang ni le som ni pali chuma dar som pakhat le chan via wana pa hola tlangzarh atum ta ani he an tlangzarh na hianin zoram mi pui zong te tel vek turin min som nge ani lo tlen phute mason phute ma ni thora dik tak seng phute rem chan na leive phak lo wanga an din hun luat tur lua phak lo te tan Mizoram sarkar chuan mitai ma tumru le mangchang hria te khai chuanan tranpuina bana phar chuak don ta ram le nam hum him nan le zaom taka siam tur hian impum khatna tha le in todel apoi mo masale a in todel na tlonthling nei tuma beitu te bultran na tur te an malak to na te thuam chak le zwal na tur le kun na thok tu ten an thora phu tok an seng ve thei na turin Mizoram sarkar chuan flagship program Bana kaih scheme atlangzarh don ta Mizoram sarkar Bana kaih scheme hi Chief Minister pulal du chuan September ni som pakwa sang ni som ni pali chuma dar som pakhat le chan ve hian wana pa hola atlangzarh dona mi zong tel tura som vek kan ni e ole ti kha chuan ZPM sarkar chuan an sarkar tir phada tangin an flexing program chu kalpui an tumta ngei maya campaign layan asat taka anau puile an tlin chan an flexing program chu kum khat po avei main an kalpui theidon ta a sarkar tir phada tanga mani flexing program kalpui ngal thei omchun an ni thei mayangem ti chu chinchang rejok tele mithiam te mi puiten in chan turin kada ani Mizoram state puitlinga kanom ma union territory kan ni lai tanga tun hun state puitlinga langkai kan ni thleng hian pa ti then ka chuan thiam takin an flexi program an zura mi puida thin lung min ti nem sakin be seinen nung taknen kan han thlang tling ta kan thlan tin to hnuai ro chuan minezong le mi pui tamzok te ban phak pi lama be seinen na kan thlan tin te kha anom le sia an boi zele ti tur tam tak an nei ti ro mi puiten kan hai sak bi khau lova chuti rol ro chuan kan be sei chan berle kan lovin nga na kha min thei ngil sakta emoti tur kopin nutiang min chon san le si thinani kanin nga na ber an policy kha an sarkar ti phata tang khan lo ti lo tling thin ta sila tu nun hi kan thleng to kan thleng hau lowang ti theina chance asang em ani ZPM sarkarin an policy zinga poimo tak mai pakhat Bana kaih policy tlangzarh thei tura pathiarin hun tha ape hi keini channel chuan kan lom pui tak zeta he policy hi mitai male tumru puitu nei lova hun rei tak lo in tung nung trok thin te tan chuan avaludon tak em an tan mal somna alo thleng ta ani kan ti ani mitai male tumru tak te bultan tum tak te chuan an kuta wok order an hum to onga an wok order chu taimak na ani don ani heram jim te ami cheng te po tamlo tak state budget ero ami cheng te phu lowatam si te hian taimak na kadin ti mu tlang to onga state danga le ram danga in hlo fa te achunga eitu tam tak awmani ti hri enen lo ho khom sup to onga ramdang atanga Israel fate roi khom anni danang mai khan lalpan herama hian zo fate min roi khom ve anga heram leilung ho sakna min hai chu sakin ama ti chungin heram ho sakna par kan tlan mil to mai don ni chuero chu mitin te taima na ai ngat to anga ti in kai to zui wanga